ma bia ka thon thu da khom channel lo thira lo ngai thla thin tu te in zawa in chi bai le vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung som sari le pangana ziak tu RT Hauzel sai khum lalpa chuan atupa taite hna chuan taite hei trong moi lo ni lo se zan khat mi chin po tok thei ka ni ve ta reng maya chu wangin ngai tuana thui tak mangla tuna tang hian in siam rem tran to la ka du khera mai khotlang ro rel po katlin tame ulo chu ani ber himo ka ngai tuana la achomol riawa hriat chang ka nei bok nen khoi lo po wak chuak lem de ula ka du ta viau mai tun tumero in lo tum to ania in dal ka hlau tun tumero in lo tum to ania ka dal hau lo chea ranga chu han thla ta ula arang lamin lo kirin tum don nia tin a tho po a ha mel ang reng hle nge nge a ngai tha chia lawa han thlek chung chuan tai te chuan kapu eng em iti lo tura ngai la rei kan thang lawang a han ti thop sata apila chuan a lo thlek ton ve sek mai poka apu chuan adikalom eng ti lo ve chutin ngai that lova la lo ula ka hun top a hnai ve tan to ni a hiat na ka nei ve ta ria ve ti thu mai ani e ka kumbi kan ngai tu poin ka lo chir liam hnem ve ta hle mai khik suk pa han ti le in chutin tong pong man mo lo ula dik tak chuan nang lo hi tu le fadang kan nei lo bok ne kan thamuan pui che in kan ngai ve em che ani hi mo kan bula hian tal tam ve thei de ula kan ti wanga ni pakhate a han ti a chuti lai chuan upa ho chuan lu ka ron rap ri thiapin e khai lal nu in tho ve to mo tin an ron rilut bor hloma o hei kan tho ve to lo mo lo loi to tin lal nu po chuan khabe sai hlak chuan alo chon ve ngal thuaya chutia upa te an ron loi tak taka chuan an thu soilai po thu danga an pakai ta daya taite te po chu chuak sui ve ngalin an lom nu rang doli te in lama an chin kam thot pa in an lom ho po tu na song in lom ngai na ala omri lo bok nen an zin tur thu te chu an han hrila rang doli chuan oi nang ni thian dun la hi khua in moi lo lutuk wak chuak reng mai tin ti tau lek chuan pang chang o alo chua ve na samai ni e ke ni po in tharun om kan ti ve ang reng khop mai ma se tun tum bak chu kan wak chuak tam to bi khernang tai te chuan han ti in tu thon bar tur chuan an trin san le ta tu thon te an bar kham nu chuan bual ranga chu aron lang ma hle maya tai te chuan lo chon varin bual ranga chuan an in siam lo nga pa chuan ti kho chang soin fiam thu hian thang zai a chan chua dan makati zia te chu a han soi luaya tai te chuan bual ranga thu soi chu lo po cha na turmol zongin an thlo ma lam chan chin chu alo soi ve dai thunga chu ta tai te chuan chamrei man kan ni don tlat lo mai thian pahranga poin i hre thiam aniang chu bu seng kan ma bang nen bu zem le pol buk te fasuar te kan boi pui ve ngal zar lo zongin mi hnu kan lutuk da nge a han ti chuan bual ranga ti po chu a hruai koi chiang kheramai bual ranga song an sal rual boka ani om lo lang hlek lovin an thlo ma lam po an lo khoi theia chu wang chuan du zong lam hoi po in a tei kwal thei viau thina chu a chapa an lalpa ni mai tur kai zawenga ni bok nen a chung te po chuan an soi sel ngai lofani tun tum thila po hian soi sel na chete po nei lovin pa ber po chuan chu tia atul te chuan khoi mun po ni se i zui mai aniang chu thian tha te phat san song thil ti mi po vani su
artifel et mai ni taite te an han in siam pe ya api in muna hol fai lai chuan ani le kan kalam mai ange kan ban man don lo na in tin an in zui chuak ta ngala api po chuan mun phia lek wa chung chuan kong ka biang vuanin aron thlir zui wanga chutia an han kalta chu an kal chak ngal zar zar hle maya kongla an khelok sa vek bok nen hril chop le zo chop ngai an ni lo boka bual ranga chuan mar huain taite chuan nunga dol ve thunga ti pa chuan an kal zela rang lian chu an fiam na sa in an vakal na ngal bual khonula khan ten truai lo nei man ni om takani bual ranga chuan fiam thuti taka han chimbu doi kwal velin a mel en anga tong kam thiam lem talo chu a tong ok ti fo maya chu chuan tai te nui a ti sa thin kheramai bual ranga me uzong tong kama thiamin a taksa a chu ti lua lo na in a thua kero a mang thiam fu loisia mual kil upa fanu in thiar pui lai kha karon bi thareng cheu alom nui du hau lo chuan a han ti le a rang lian ala chuan han soi mai tur a resi lo ngoi vungin taitea in sum zo lo chu aron nui chuak huka chu ta taite chuan chu chung pui nuwa i ai lo em ni reng a han ti chuan a chu lam reng ka lo ngai tua hau hleinem min i ai lo ema khonge khwal kai mana ka tiril ru deuh mole nui vur chung chuan rang lian chuan a han tia nang po bual rang dari nen khan o a han ti ve supa taite chuan chu ani po abang big nange a han ti chuan rang lian chuan khaya ama wang hi alom ke point ka kalpui ve chau ni nui huwa chunga a han ti chu an nui tlang ta dara chu tianga infiam chung zel chuan an kal ni leng chu ani ta der mai zan ria na tur te chu han buat sai zungin reilowa zan khat ria na tur chau zong an zo ta thuaya lompa nang chome han dap to khai chome po kan fun hau lovania taite an a han ti chuan bual rang a po asilai nen chuan a che chuak zui ta ngala tian lung kholal pa sai khum lal fa paro thanga te khuwa po tun ma in an pa fa in muthiam lovin an in tui thar kha ani deuh bera ma se hun le kum tamaliam ta taite beng hriata hian voi te khat ma an larik pui hau lovani tian lung lal tap chak zola chuan khon bol upa ho le lal pa te nu pa chu an thu traya hei thlasika ni ta dera mai kati kalau chak lo ve ta hle ani don himo khovot reng ka tuar hlei thei ta meu lo mai tin in chunga ron lu thar upa bela chuan tap lum ron nai sat pa chuan a han ti khur bapa lal pa chuan e khai in kumbi reng alo tam ve to alo mo a om lo ran hau hlei nem chu ti ruale ro in ila chak thavia wa lo mo kan khua nang ai kum chir taman om hau lo hi mo a lo ti ve poka an lo in soirem ve sat hloma ti dang an vor nu chuan upa bela chuan kan thu dang alai chuan sai khum khua kan chua san na po kum tamalo liam ta tum khat ma kan la kai le hau lo chuan ia man ni khwal pang zin kan thlen khan sai khum khua akal truma athil ton te asoya thin lung mu nu akai tho thar le deuh thuta lunga leng thar le riau mai kati a han ti chuan lal nu chuan atui bur zuri bar chung chuan engtin nge asoya alo ti wata upa bela chu an thlek thap hlom mai lalpa po chuan ngai ven tak angalan hre chung si chuan a bengero adoru khiau thunga upa bela chu han khu khakin chuta muang ban char mai hian ni e sai khum khua kan chua san dan la khati kha ania an lam hoi poin benka do hi ka in ring chia to lofa
mà sẽ hun tam liamin thang khat lian ai tam set alo ni ta ka chuan ril ru po alo dam ve deuh ni turani ka beng khon ve ta riau maya ti in a han ngoi le wanga khon bol upadang te chuan khaya upabel min han kam tho thuai te khai kan bengi ti vir lak lo to ania an lo ti sap hloma chuta chu sai khum kho chan chin chu in lo hre chak viawani mo nui hak chung chuan upabela chuan a han tia sai chua kher po katum chi a hleine ka hriat chuan a tok mai ka lo ti mai sin a han ti le a e khai mi kho chan chin te chu kan hre chak ve kang chu mo le an lo ti le sap hloma upabela chuan e khai kan lalpa beng a thlep lu tuk da nge min in zong kam liam pui chiam hi zong ka ti zong po ani chia lo ve a han ti chuan lalpa chu an thlek thap mai hloma lalpa po chu muang changa ron hoi chuakin ka beng a the po ka hre ran lo chu tia an hriat chak phot te chuan han hril ro khai hre chak ru taksi ma se hre chak anga lan du hau boxi lo chuan a lo ti ve vata nie kan hre du alom min han kam thot thuai te lo ti liamin chu ti ani na chuan o tin upabela chu a han thu tha sau sawa midang te po chuan thut mun chu an lo siam rem ve hloma upabela chuan kami khwal pa soidan chuan kan lal fanu kha thang liani ani khamo kan chua lai kha chuan no pang te chau ala ni kha aron nula chauta kha a mel tha em maya khwala thang hat ani ome khodang lal fa pa po an khuan kai ol lo thina chu changa ni lo lal fa pa ni lem lo a mel mu chak hrim po an chat lak meu lowan ti chu eng tik lai mai po hian an khua chu mi khwalin an cham chil reng ti thei ani ome tum khat chu kho thang lam hla fe a kol ho kholal fa pa po in a han rim ve a chu ta chuan tlangwal tereu te le mel chheset mai hruai tela chim lam sei pui kholian lal fa pa le a koi te po an ron kal lai takania chu khua an han in to khom ta chu an in ti thiam ta chia lova lalpa ber chuan eng po ni se ka fanu la in hel tu anga bok nen om dan thiam la harin ka fanu la in duara ma nei lo bok nen in buan pui kan siamanga chu ta achak ber chuan ka fanu chu an neyang ati ta hiala ni ome ti chuan an han in buan ta lal fa pa te po chu an tel ve poka a pui te an ti chu ma se an be sei lo le an rin lo min kol ho khotlang wal mel chiale mi pa ngai po phalo TAITEA an ti chu achak ta berani oma lalpa in thu a lo tiam tong in thang liani chu TAITEA chuan achang ta ani ma se achan chin an han hriat chian nak chuan PASALTHA mai hi alo ni renga mak po an ti hlom hle maya thang liani la in alo pom thiam mai le ngala amai ro chu sei pui lal fa pa chu alung oilo hle maya an kholama an ho nu chuan kol ho khua chu sei pui ho chuan an run chuya an khua an ram sak veka mi hring po an chimi deuh vek ani ome tin adang ro chu a han khu le khak thina an lalpa po chuan bengsik mevalo ngai thave in an ngai ven tlang ti po a chiang kheramai khon bol upa chuan soi chun som zelin sei pui lal fa pa chuan thang liani du lo chung chu hruai luin sal ang mai in akola hun enge mo chena liam hnu chuan thang liani po chuan fa ring nge ani ome ma se maktak main TAITEA kha dang lam takaron langin amma a mele pian phung kha pai vekin tu man an khe hau lova thang liani chan chua tum chuan sei pui kholam chu apanta ma se thang liani a chan chua ma in kol hok lal fanu pani an man te chu a chan chuak ma sa chu mi nuwa thang liani chan chua le a han tum chu
sei pui lalpa chuan thang lian ni chu a that tamai ani ome a fapa ero lalnu te chuan an enkol sui sela ma se sai khum lalpa ten an khiat chuan nuwa an va chu sak ani ber ome tuna chuan chu naupang chu ron thang lianin sai khum lalpa ni na achang don hnai ani ome a han ti chu an phun zui mara lalpa meu po chu ron hoi chuakin eng ang ril ru nge aput ti ero riat a har khermai chumi zan chuan lal ina po ti dang reng a leng hlei thei meu lo chu ani e bual ranga chuak ta po chuan sakhi tuai mam nal zet mai hi ron honin zan ria me atan chuan apo zui ngala puar taka zan ria chu barin an kalna tur mual nuam kho chan chin te chu rang lian a zotin an meng rei phian maya zan rei fen nu chuan mudsai an rel feta atu ka chuan ma taka che chuakin an kal le tapar para kho chak hoi zela kalin sei pui kho tlo lo tur chuan an herliam chho vua zela chumi ni chuan mual nuam khua chu ban man to nge an in ring nge a an kal chak boka rang lian a po a tho he hu reng mai TAITEA api le apu ten an changunin hole thuai tum chuan an ril ru a man mo em mai boxi ma se rang lian a chu ven thon lo thei ani boxi lo nen an ril ru a buai ve kheramai zan ria bar hun mar khet chuan mual nuam kho kot chua lung do a chuan an chol than dai tawang wanga an thlan tla te a hul deuh ta ka chuan thasik bo ruak vot vara mai chuan ron tuamin an hnung zang chu a hit wang maya rang lian a chuan kal le to mai la thlen ma tha zo ka lom le a han ti chuan ni e an lo ti dun ngal thota kho chung lu tur chuan kalan siam sui le ta ngala ren la kal ma chuan alaya kal bual ranga chuan oho chu rul mai chu tin rang liana akal ma saber po chu rang takin aron le hoi thuaya TAITEA po chuan khai o eng rul nge ni a chung man chem a lo ti fata bual ranga chuan min chu khang langa lo mole rul tu ha nge ni rul rial song ni a ring ti chu ka he thei kong thang lama hian aliam thlasui ngal a han ti chuan kong thang lam chu TAITEA chuan a bi sui ngala rulin a chu na muam ma chu rang dai chuan lo en sakin a ngau nu ma chu a lo thi sera ti ngai na chiam hre hek lo le tlang sam na chu han nuai som nokin abel sak taringota reilo te a TAITEA chuan rul chu ron khai chovin rul rial ani hi ti in aron khai dara chuta eng poni se muang chang lovin kan bol pu in enkol thoi se a thaberang rang lianan a han ti chuan bual rang a chuan anna love eng em ka ti lawang ni e ikal thoi zo kang u lo ti ve vatin kalan siam sui le takala har satna nei lem lo chuan an kal zela rang lian ate in an thlen chuan an lut ngal thuaya an in nga fel nu tap lampana bual ranga a han kal chu a ke chu a khai zo tamang hau lo mai rang lian a chung te hlimari lai kara chuan TAITEA chuan bual ranga ke chu han en sakin alo vung na sato in alo duk tluk maya rang lian a pa hnen a chuan kapu kan thian a hi in khodai maya son rul rialin alo chu khlau maya hei avung na sato riau mai a han ti chuan an ni chung kwa po chuan an ron ngai ven ngal vat hloma pa ber puza nu ka chuan bual ranga ke chu han en sak vatin e khai ani takhi mole boy thang nang kan bol pu va ko thoi te khai han ti in an fa pa thing noi fom rual vel chu atir ngala ani po chu rang tak chuan atlan chuak sui ngal vata TAITEA pasal thachak le khwal thang mek chu an fa pathian pa ni in
an ina meu an ron thleng chu ani sia an chung kwa chu an lomin an hlim dar dar hle mai chu ti rualin bual ranga an ngai tua bong nen an buai chu khi ani ber mai zanria bar ahun don to na in chu lam reng an la hoi thei si lo nu ber chuan bual ranga ke sil finance chuan tuiluma han chuang ngota en kol dan tur chu an hai cham tlangin bol pu chu an lo ngau deuh chot mai ani rei iak lova chuan lu ka chu ron ri thiap in bol pu chu aron lang zui ngala pa ber chuan e khai hei kan mang ang tlat mai i pui na kan ma mo ani hi mo thei top min han chua pui te khai hei rang lian a thian te sai khum khotang wal an ni hi tin china lo kam thot zunga bol pu po chuan asetil ip aron khain dam doi chi rang chu a phor chuang ngal mola ti chuan bol ranga ke chu han en ngalin e khai ani takhi mole awa zialo em khonge tuilum te in nei khia lo mo a han ti chuan nu ber chuan kha ka lo chuang ve ngota asa to mel khamo lo tin an tlei rol chu tirin tuilum chu an ron chop ngal zata bol pu in rei ngial a boi pui hnu chuan khati ba kha chuan ti ngai na ka hebi khaulo ana hle chuan karinga ma se athi pui em long chu mo khonge zanria kawa bar ve photange a hantia e khai zanria te chu bar ve ngal mai to khai keini point kan la bar big lovania an lo ti clear hloma ma se bol pu chuan puar devin bar to ka chung ten min lo ngak reng om sia kawa ho ve phot zo kange zan lama karon lang le zok don nia tin a chuak zui ta ngala bol pu a hota ka chuan eng po ni se zanria ibar phot te ang u pa berin a han ti chuan cho ei chu an siam zui ta ngala bol ranga ero a ke chu anat e ma wang chuan zanria han bar chi zia renga ni lo a than phim chuan a bol char renga khum aya chuan mutirin cho chu an bar santa TAITEA cho ei po chu akham ma in thian ten na tuara let reng ta chu tui taka cho han bar san chu har sa tin a ming lekin a bar ani chau mai akham ngal thuaya i ei tlem e mai zanreya irila tramang anti po chuan akham zui ta thowa sai khum lal ina chuan upa hole lalpa te nu pa chuan ti kho chang vorin upa pakhat chuan lalpa heti maya in kho sareng mai hi thil ti mi ni in ka helo TAITEA po om tho ma sela kan lal nu po chho jang khai tu an omatul to khopin ka ria ka fanu hian a chom dol deuh reng tho chewa ron om veri mai se a tha in ka ria TAITEA an chung pui nu aloi huna chuan aron ho vele mayanga a tha in ka ria e heti ngot zongin in ha e mai a han ti chuan upadang te po chuan tha an lo ti tlangin an lal chung kwa te la an tlem bok nen zan kai lo pha deuh hialin an ria lalpa te nu pa po chuan ani takalom nang ni ka upa ten tha in ti miao zongin tan kho bur zong kan tumbi khan love kan tan in thalomin kan hre om min hlau puina po kan hu thiam ve bok ania kan lo in tharung ve deuh thin bok alo mo ni e khuang hlei zong a mel that ang bokin a fel po a fel viau reng ania lalpa in a han ti ta ka chuan an hlim ta dar hle maya chumi tlai la chuan khuang hlei po lal ina chuan an lalpa te nu pa chom dol tur chuan alut sui ta ngala anila taka lal nu po atara tarin om hun chet engkim ati angai bok nen chutia an ron nel sa khuang hlei ron om tur po chu aruk tak chuan an lom ve hle maya tun ma dewatang to khan nor viau thin ma sela an tang ve tlat mai thina ma se tu na ero
an tan chet vel a har sa ve to ema chu wang chuan an nar du ta bik lovani khuang lei hi nulat lon tlai tha set mai mel tha tak hi ania tai te po hi adu ru viau na in atilang ngam ngai hau lo thunga tuna chuan in khata an khosak to dona wangin an in ne le zual nge yanga engtine mo azuna awoi tir theima na tiril ru in a phur ve viau thomai upa te po zan lama chuan lal in a khuang lei a om lom nan zu an khona an hlim tlang dar dar kher mai muang nuam kholama ve thung chuan tai te chuan bual ranga chu an thut pui thap hloma bual ranga kela chu awung na sale zual to in apo ke mayang ti hlau thon om khopin malpui tia tol mai hi ani to ma se apachangin arum hau thunglo anna hle ang ti song mi pa ngai tan chuan hai rual ni hek lo le en kol dan tur chu an hai cham tlangin thun muan hun vela chuan bolpu po chu aron tei lut le to tai te po khoidanga ma an la chuak lova tai te ming hi an khuwa hian langsar viau to ma se a mel mutu ero tlangwal somni vel chau an lania nula hovero in an la mumeu lova tuna hian an khuwa tai te a om ti po an la hrehlom lovani bolpu berla chuan hre hek lo le alo mi pa ngai thlek liam ve ngot mai pok nen a chung te hne na po engma a hril ran lem chuang lo rang lian ale tai te chuan thut nai rengin zoi te chuan an ti sap renga midang te po mani phulin an phul vel luai hloma bolpu chuan bual ranga ke chu han en sak le in dam doi khatlem chuan a thok ve ani hi an ti chuan an ngai po a tha ve deuh hleke a chon puar vela chu a duk tluk to avung pum ul mai boxi a mela po chuan ana ani ti chu an hu thiam reng maya ana lem love han ti ma se a pachan wanga ni ti ero an khe thiam tlang hle mai rang lian naw tleirol chuan bual ranga chu angai sakin tleirol fel tak po ani e a thlan phim chuan a bual deuh renga tuna phei chuan a tong pe meu to lo bolpu chuan vakep na om se o na chong na na tha sin mo a han ti chuan tai te chuan chu ti song kawa zong ange tin a tho ngal thara rang lian chuan keiman kawa zong zokang a om na tur po ka hre zok dayang lo ti ve ma se tai te ero thula tum chuang lo pa ber chuan tai te nang chu lo om mai ro khai a lo ti ve boka midang ho po chuan an lo ti ve nak hloma ma se tai te chuan in siama thul chuang lo chu ti chu kan pahni in lamai te ang rang lianan a han ti chuan pon lama chuan an in sui chuak ta ngala an dam doilak vakep na deng soba bual ranga ke an han noi nu chuan ana po chu a chok ve ta dewa ma se rei takero chok thei hek lo chu mi zan chu an tlai war chiang kher mai atu lama po awung chu ala zia chuang lova aduk vel tlek tluk maya bolpu la aha in an lalpa beng hial a thleng lo thei lo bok net rang lian pa chuan an lalpa hne na chuan awa thlen ta hiala lalpa po chu alo tha in e khai chu pasal tha khwal thang meu khwalin lo kol renga ni mo a that hlau chu rem changa min la ron tlo ve nge te se sei pui khuwa khan ka mu to na in mel riat na chiang kuang tak kan nei chia lem lo bok ne api te la khan an chuang in chuan tlak la ani ngiang renga a lo ti ve hiala rang lian pa po chuan e khai te reng mai rem chang ma sabera ala ron leng don nia a han tia lal ina tang chuan a chuak zui ve le ta lalpa ne na an thu kho chang chu tai te chu han kam thotin tai te po chuan ni e
in lalpa te chu ka hria lo anin min hriat ai ma in ka hre chiang zok mai thesin kapi po khan adu sak le in ka hria chu ba ka aril ru po kha a che hau lovin ka hria lo ti ve in anti ti nak renga bual rang ala ana in athi ange adamang ti po soi thiam har satakani thi le dam kara aleng ani hot areng maya an kaldona achung te thu chala cham rei lo tura cha an ni pok ne tai te chu aril ru an om lovin cham tum hau lo kha an tum dan le du dan ni hau lo ma se a thian pa han ho san ngot la thil ti chi ni hek lo le a trul chen kan cham mai talong ka thian pa nun chel na ni don phot te chuan ti thei zong ka ti mai tur la ni ti in ain huam hle a tun a zong ni taman cham ta hial reng ani tian lunglal pa po chu ain ngai tuana sa in chu tia anu le pa te ngai tua hau lova kum hei le chen a han om ngot mai te chu ain chhir rum to anila taka apa in ala hun love ati lom po in khon bol ni chak mi then khatten an lo fui koi ve bok ne apa anor chuk kha ni a izuan tu rampo kalangai tua fel love hei mo kan thon ve chawani a mo tha po kan la chhor mu mal hlei ne mo chu ti vut te chu angai ran hlei ne kan khol hat lo turin khuwa kan sa don nia ati chung po in abop lokala in ama thu in ati lui ngat kha ania apa la in e khai chu tia kan tel lova iti thei phot chuana tha alom chu ti taka ke ni min ning ani te chuan voi khat ma min ron ngai tua reng su khai u nau pian pui mi pala in ei na hek lo ma se kan ngai to om big lo tura nga yang ati poin ni e chu zong in thu alom ati ngat mai kha ania upa ho an rik nak lai po chuan aril ru akal ding in tun ma zonga aril ru lo puitin lo zia te chu angai tua wang renga chu ti lai chuan upa samunga chuan lalpa englam chuan nge iril ru kap ni le khothang lam mela ingoi veng mai chu le aron ti ta ka chuan lalpa po churon hoi chuakin a han kiai saka tuna meu zong patling mi hring dam chung chanu lam mang mek alo ni ve ta reng maya abiang thop sat mai hapui no puar tu tur nei talo chu alei chuan abiang chu han hol puar popin animo ni e kalo in ngai tua bing dewatin alo mole khati hun lai khan ka fing zok riau khan kalo in riani kapa thu khalo zom zok ni ila thatura nia kho eng mu ma sale eng kim dai riat lo nei to zok chuan fin na po an lo nei sang zok ti zong ka riat atlai nu no hle mai eng po ni se bai vai takin an om ti thu khan ka thin lunga lo in min tham riau maya kapa ka chuna fapala ka hring tlemin sal ni chau an ni bok net au zok ral ching puya hian wa chom dol te se ti in kalo ngai tua ngut mai ka ti a han ti chuan lalnu po chu alo bu ngata upa ho po chuan ni e lalpa i thu vo thuk chu adik viau mai min hring tu te hi kan ngai sak thiam tok thin lo zong ani hi mo mangai na in nulama hoi lo an lo ti thin tak khamo lo ti ve hlomin leng not ar an khuang to boka upa ho po chu an thin sui ta sap hloma tai te la an tum angin an om lo na sa hle maya ni enge moza an cham to nu po chuan bual rang ala in zia om lama la pan hlei theina heklo thi le dam kara alenga ni deu oreng mai sia TAITEA ril ruha chu a han hui le pap thina ma se atilang chuak du chuang lo lalpa in leng tura asom nang chuan lal in lampan chuan in chhir chuakin thim hlim deuh chau ala ni poka nau pang pon to tur te po an in som khom nak chawa nau pang then khatin
pang o in zial ti in mun zol rem de ulaya chuan an lo in kai kual dal dala chung te po chuan aril ru alwa hlei thei to meu lovani lal in lam chu apan ding zela lal in chunga po chuan upa pahni bak an lo la om lova lal nu chuan lo chiau au thuain tai te po chuan thut munarem sui ve ta ngala lal pa chuan nang zet hi chu sei pui khuwa khan ka chen man hle che in ka ria sei pui lal nu khu ka chang chi ani nge a ipi mo ni kha a han ti chuan tai te chuan o ni e min duatin katan hian a hlute ania a mela po chuan ati tak zetani ti rian zet mai hian a lo ti vata an ti po akal hle mai api a fakna le miril ru thatak ani a han ti phei chuan lalpa po chu alo min a ki hui reng maya ka khuwa hian imi khwal hau lovania tlang nel tak le nei tu takin omang cheo ka tu pa ini e ka du dan taka phei chuan ka ina nge hian omla ka du asin a han ti chuan tai te chuan e khai kapu thian thatak mai ka char hlau maya in khuwa po nuam ka ti khop mai khonuam takani e lalpa berin irel fel hle ti po alang chiang to ke lal fel khuwa zong khonuam lo reng a om ngai love a han ti phei chuan lalpa meu po chu alomin kha rang lian anen khan in buan po kha kalo chi khle a i hla thlem ni in ka ria du ngat la zong i vor thei nge in ka ringe i mel en a in i chak ti po a chiang te ke le mo han ti in azu thlum ber chu a kai chuak ol lova upa ho po chuan tai te chu pasal thadang lam takani ti an mu thiam ve poka ngai nat om takani in a mel ma ni ero thil chak om lo takani ti po chu an khe thiam maya rang liana kam liam atangin ngal chun kholaka a chet dat zia te po an lo hre ve nual to bok net mi big takani ti chu an ring hlel hau lovani sai khum kholama po khuang hlein an lal chung kwa a chom dol tapoka lal nu po chu a hadam ve to hle mai khuang hleila amonga zangin chet vela ne so boka upa ho po chuan an fak ngiang renga chung ko pa ngai ang main alo che than to na ani bok nen a che zung maya chumini zanri an re lai chuan tlang au pa churon tlan lutin thok huam pa chuan lalpa tlangwal rual thahnem zet ral thom chikim nen khuwa an ron loi lut meke a han ti chuan upa ho le lalpa chu engkho soi set lo chuan lu kalama chuan an tlan chuak ngal dora an rin a in an ron thleng hnai to boxia in ral rin na man ni lo chuan le an lo thlir tareng ringot mai ani lal tual po chu rei lova ron thleng chop chilin an zinga upa deuh ber chuan lalpa te lam hoi chuan lalpa kan ron chuang kai theangem ke ni hi tian lung khuwa lal ro thanga khuwa te kan ni e a han ti chuan lalpa le upa ho chu an tho huai mai chin an hriat danin tian lung khuwa chu a fa paro thanga khan azuan ni in an ria ma se tu ma chien turin atir heklo an chin la hriat zui reng kha atum hau lovania thang khat lian ai rei ma chin hremu mal lova an om to nuwa a eng ti tur berin nge chutia akhua an ron loi chu ni ti ril ru chung chuan lo loi tapo cheu tin ngai tha chia lo chuan au pa te nen chuan in chunga lutin taplam an pan sui le ngala an ni ho po churon lut sui ngalin chuat pui phar dur maya chuan an thu nguk maya chuta lalpa chuan ole eng ti tur nge in ni le ka khuwa te in ron loi ve tak miel chu ni nel om te chiam lo chuan a han tia a tira ron tong bok kha ron tong chuak le in lalpa ifa paro thanga chuan ti hian thu min cha
kapa laka khan ka in chir tak mevani khati hun lai khan ka lo la puitling lo hle ti ka in ria bai vai taka an om tur hi ka ngai ngam ngang lova afa min pom le ram te se hei ka fa paral ching pu hian chom dol cheuro se ti in afa pa aron tira ni hi mo a han ti char chara lalpa chu an vai mai chuan an thlek thap hlom mai lalpa mela po lunglen na te choron lang zut in rei ngial angoi wang nu chuan animo ka fa pa chu aron har chok ve ta mo ka ngai thei thin te asin tin amit tui chuan abo phe ruaya tu ber khange ka tu pa chu a han ti chuan ral ching pu e choron ding chuakin kapu keima hi ka ni e tin apu nen chuan an in kwa vonga ro thanga fa pa ti la hai chi rual ni heklo apalianin a mela a thana ro e chuta lalpa chuan ti te ka tu pa kabula hian lo thu te khai han tin abula chuan a han thut tira afa pa ro thanga athin lunga tanga apai chua to nu chu hre chuakin alunga wahan leng thar te lul ngai em lalnu po insum thei bik lo chuan atupa chu aron thut chil ve ngal sata khai o katupa ipa iwahan chun te reng em vele lung hluya leng vong mange he in nge ya hian kamal chunga ipa kha kalo choi thina sin tin bianga mi tui luang zungin ka fa pa ro thang khoya nge min bo san tak le tin a in sum zo ngang lovani lom na mi tui bianga luang chungin an tu pa chu lo lomin ani ral ching pu hi wal phan chang lamani to nula laka po ato thei hle a ma se chung pui nu lo ero man mo lovin pu pola sai pum pel nan nula ero akeu ngiang to mai thung pasal kha ti tur ni lem lo ma se lalfa pa ti taka ro rela ti min mi chunga len thiam takania chu wanga apa poin ro rela po apu chu pui thei tura nga in aron tira ni renga khuang leila mi fing tak ni in anlal tu pa chuan siding zok chu amit me atang rengin afing tok hle don ani tila alo muthiam ve reng mai poka aron mit meidana la ameng birngat mai pok ne nula tan song tora har ngeyang le adin hun le ni na ten akeng bok ne nula tan chuan lo nar song thil har sa tak tur ani reng ani khaile bung som sari le pangana chu tikhan alo top vele ta bung som sari le paruk na min lo ngai thak sak le theu don nia